Zanin hun lawmawm tak mai kan han chang ho va, kan chairman sawi ang deuh khan kan pension te hnaiah tun tum chu i ti mai mai ngut a ti ta ila a ho zo vek mai thei ang. Theih tawkin tih kan han tum ang a, kan upa ten valai tha the thaw bawk a, sawi ang khan thaw ho thiamna hi Kohhran ho tan malsawmna a ni a, kan thawk ho tha ngei turah kan ngai a, buai ai chuan buai loh hi a tha tih hi Kohhran buai hrepah ka awm tawh a, chi loh tak a ni. Chuvangin buai ai chuan buai lo a tha tih hi thil pawimawh tak niin kan hria a ni. Ni hei zaninah kan Synod Mission Choir-a tel term hrang hranga awmte kan han sawi hawt a, kei hian Director ka ni ve bawk a. Kei pawh Director bang tawh ka nia, anni pawh hei then chu an chawl tawh a, then chu an la ni mek bawk a. Heng hun tha takin rawn nei thei hi lawmawm kan ti a. Zaninah zaia hun inhman tur te pawh Corona tan malsawmna a ni ngei ang tih ka ring tlat a ni. Pathian thu kan chhiar anga tawngtaina kan hman zawhah Zaia rawngbâwl turin kan insâwm dawn nia. Zaninah hian Pathian hmangaihna hriat chian a ngai tih thupui hi han sawi kan tum ang a. Kan sawi roi viau lo tura te pawh ngai ta ila. Zona bung thum chang 60. Chang lar tak mai, 67 leh 70 hi in lo ngaithla teh ang. A paragraph pawh kha kan chhiar vek lo ang a. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chutichuan a fapa mal neih chhun a pe a, amah chu tu pawh a ring apiang an boral lo va, chatuana nunna an neih zawk nan khawvel thiam loh chantir turin Pathianin a fa khawvelah a tir lo. Khawvel amah avanga an dam theihna turin a tir a ni zawk e. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak, he khawvel a i rawn kal na chhan tak hi hmangaihna avang a ni a. Mi pakhat te pawh boral duh lo tu kan Pathian i ni vangin hei hmangaihna rilru atang hian Kohhrana kan rawngbawlna te, he khawvela nangmah ringtu kan nih kan lan chhuah tirna tura kan rilru put hmang tur te pawh heng i thu atang hian nangin min chhui chhuak la. Zaninah hian mi maltin te nunah hei hmangaihna atanga he kum 2024 Rawngbâwl bul kan rawn ṭan chhohnaah pawh hian chu hmangaihna inthuam chunga rawngbâwl hna kan thawh theih nân heng i thu hmangin nangin a tharin min pawl ang che. Kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Synod Mission Choir ti zai turin lo sawm teh ang. Ramhnuai bik ah ka tla bo ta chuan i thisen chuan a hre lawm ni. Tlan bo ta chu i hmu leh hman lo chuan i Thisen chhuak a i tlang a hre lo. Lalpa i hian te chu belhchhah in a awm. Ramhnuai hengin nili tinin a chhun che. Hengin nili tinin a chhun che. A lawmawm e, in la zai thiam hle mai a, a member senior ber te pawh hi in zai mawi zawk emaw tih mai tur te pawh niin a lang e. A lawmawm e, inkhawm banah quarter ah thingpui in turin kan sawm nghal chu a ni. Kan thupui a kha Pathian hmangaihna hriat a ngai tiin thupuiah kan dah a. Hei nia Pathian hmangaihna hi Kristian nun leh rawngbawlna innghahna pawimawh ber a lungphum a ni a. Huho pawh ni se, mimal nun pawh ni sela. A inngahna lungphum tak tak chu Pathian hmangaihna a ni. Chuvangin Kristian nun, mimal leh huho nun pawh a takna te, a nghehna te, tin hlimna leh lawmna te, tin teirei peihna te leh chakna ata chak leh zual zela kan than theihna tur kawng pawh a innghahna chu Pathian hmangaihna hi a ni. Chuvangin Kristiante kan thil thlir dan hrim hrim innghahna pawh kha Pathian hmangaihna hi a ni a. Chumi Pathian hmangaihna atanga thil thlir mi a chu rawngbawlnaah mi ding chhuak i mi te angin lang vut lo mah sela i a kal zel thin a. Chu chu Pathian hmangaihna in a tuam Rawngbawlna chauh hi chutiang kawnga ding chhuah theihna kawng chu a ni. Ih, chuvang chuan hemi Kohhran rawngbawlna kan tihah pawh hian Pastor te kan ni emaw, Upa te kan ni emaw, ih, Thalai te kan ni emaw, Kohhran hmeichhia te pawh kan ni ni ila, mi pakhat boral pawh duh lo tu kan Pathian a ni tih hi Kan rilruah hian chiang tlang rana a awm a ngai a ni. Kohhranho zinga a chhe ber pawh hi kan Pathian chuan boral a duh lo tih hi. A tha ber pawh a chhe ber pawh a thlir dan kha a inang reng. A fapa a pekna program chhungah khan chu chu a tel vek. Chumi ni vang chuan zaninah hian Pathian hmangaihna hi kan rawngbawlna kal zel tur atan, kan nih mekna atan, tin chu mawhphurhna kan zu lak tak dan zawk innghahna tur atan pawh khan Pathian hmangaihna hi a pawimawh a ni. Point khatnaah chuan Pathian hmangaih dan hi han thlir ho zak taila thain kan hria a. Pathian hmangaih dan hi a danglam hle mai a. Jeremia bung 31 chang thum kan thlir chuan Pathian hmangaihna dan min hriattira chu chatuan hmangaihna a ni tawp mai. Chatuan thil hi kan ngaihtuah thiam lo thin zawk a. Chumi Pathian ina Israel fate an khawloh dan te, an hel nasat thin zia, chutiang anga hel thin khawlo tak hel fate tia zu ngaihtuah thei mai pawh kha Pathian thlirna danah chuan a hmangaihna ram atangin a thlir a. Chutah chuan Israel fate a zuk thlirna pawh chatuan hmangaihnin ka hmangaih che a ti hem mai ni. Chu nun chu vawiinah hian kan ngaihtuah, zaninah hian kan rawngbawlna a thuk phum tak tak tur chu ni ta a ni. E chuvangin chatuan hmangaihna kha hmangaihna tawp lo, chutah pawh chu hmangaihna dana chu ngai reng. Pangngai reng, chatuana pangngai reng a ni. Mihringte kan inhmangaihna leh kan inlaichinna dan atangin thil tam tak hi kan thlir a, chu Pathian hmangaihna pawh chu kan teh thin a ni. Nupa, nula tlangval inhmangaih tak an innei a, chu hmangaihna chuan kang chin a lo nei a, chah chin a lo nei a, chutiang ang vel chuan mihringten Pathian hmangaihna kan thlir thin a, chuvangin nih tur ang a lo ni lo thin. He chuvangin kan Pathian hian a ni hmangaih tawp lovin ka hmangaih chia a tih hi i mimal ta a ni, i mimal nun a ni. Pathian pawhin Pathian nena kan inleichinna hi huho vanga thlir thlir kual thuak lovin kei leh Pathian inkara kha kan thlirna tur chu a ni. Pathianin tuna a thlir dan ni reng che chu Nangmah in ngaihdanin i lo sualin, i lo fel lovin, i lo famkim lo hle ni thei e. Nimahsela Pathian hmangaihna dan tak hi zu ngaihtuah la, i nun pawh kha hma sawn sawt sawt ang. Chu chu a pawimawh em em mai ni. Chuvangin kan Pathian thu chuan thiam loh chantir turin Pathianin a fa khawvelah a tir lo. Khawvel amah vang an damna turin a tir a ni zawk e tih hi chatuana i chungchanga Pathian rilru put hmang tur chu a ni. Chu chu a rorel dan a ni. Vawiinah hian ngam tak leh huai takin Lalpa hmaah pawh hian chumi a mi hmangaihna avang chuan kan ding, kan kal, rawng kan bawl Chu chu a ni. Chuvangin Pathian hmangaih danah chuan khawvelah hian thiam loh chantir turin a lo kal lo tih hi kan pawm ngam em? Mi tam tak ten tuamaw kan duh lohna avang te, kan ei lohna avang te hian kan rek bung fo thin. Pawn lamah kan dah fo thin. Nimahsela Pathian hmangaihna thinlung lam atang chuan mi pakhat boral pawh inzinga mi te tak te boral pawh in pa vana mi duh zawk a ni lo e tih kha Pathian hmangaihna dan chu a ni. Hebrai bung 13 ah khan Isua Krista chu niminah nen vawiinah nen kumkhua pawhin a pangngaiin a awm fo vang tih kha a ropui em em a ni. Hei Pathian zepui an tih hi a awm a, zirmite tawngkam an hawh lawk ila. Attributes. Chutiang zingah chuan engkim hria, engkim ti thei, hmun tina awm chatuan mi danglam ngai lo tih kha Pathian zepui. A Pathian Pathianna khan thil siam mihring leh minung te nena tehkhin pawha danglam hlak Pathian a nihna khatah chuan kan hmu ta pawh chuan chatuan a danglam ngai lo tih a ni. Vawiinah hian chumi neitu Pathian chu kan ni a, chutah chuan Fapa Isua Krista khawvela a rawn peknaah pawh hian chu chatuan hmangaihna a tuam hlang chu a ni. He chumi dinhmun atang chuan Pathian hian min thlir reng, chatuanin min thlir dawn a. He chuvangin vawiinah hian hnai taka ama ang chhunga kal a awm reng turin Pathian hian min duh tak zet zet a, chu chu a hmangaihna ina min thlirna dan ni reng a ni. Chuvangin a zepui ang hian a hmangaihna dan pawh hi chatuan hmangaihna a ni tih hi zaninah hian kan pawm a ngai. Chu Pathian hmangaihna dan chu chatuan hmangaihna dan a ni. Chu chu Pathian ina a rilru put hmang pawh a ni a, chu chu a thu thianghlimah pawh a puan chu a ni a, chu chu a fapa a peknaah pawh khan chu chu a tarlang zui nghal a ni tih hi kan point khat nan point hinah chuan Pathian hi vuak fung nena min tin rengtu a ni lo tih hi vuak fung nena min tin rengtu a ni lo. Kan tihsual a, min hrem tura eng emaw vuak fung nen a keng a, min tina kan tihsual vel min vaw fawk tur anga zu ngaihtuahna rilru hi kan put nasa mai. A thik thu chhiatna lam te kan ti a, kei Pathian thu ka ngaihtuah danah hian Pathian khawngaihna ka chan ve tan tir atanga vawiini thleng hian kan pension ve dawn ruai tawh a, Pathian ka thlir dan chu a hmangaihna hi a ni reng mai. Pathian hmangaihna atangin chu chu ka thlir reng thin. Chuvan Pathian kan thlir dan hi tihsual changa vuak fung nena tin reng tu ang deuh hian kan thlir thin a. Musalman hoina Pathian an suangtuah dan deuh hian kan suangtuah em aw a tih theih a ni. Hlauhtlawn, Pathian chu hlauhtlawn ang deuhin an kalpui thin a ni. Kha Mizo tawngah te pawn letlinga ka pa tiin ka ko ngam ta han tih te pawh kha Kristian a nih hnua Pathian chu a pa anga inlaichinna anga a thlir ngam tak na a ni. Chumi hma zawng chuan kha Musalman khan Pathian chu pa angin a thlir ngam lo. Hlauhtlawn khawvel a ni. Keini Kristiante Pathian i min thlir dan lai tur kha kan ngaihtuah reng a tul a ni. Pathian nihna chu Fapa tlan bo tehkhin thuah hian a cheng em em mai. Fapa tlan bo tehkhin thuah khan enge kan hmuh kha an sawi fiah chian vak pawh ngai lo va. Pa in Fapa tlan bo lo kir a thlir dan hi Pathian rilru put dan chu a ni. Fapa tlan bo lo kir a thlir dan kha he fapa tlan bo hi tehkhin thu a ni a. Chu tehkhin thuah chuan tehchhuah tur pakhat nei chi a ni a, he tehkhin thu hi chu chu Pathian hmangaihna a ni. Tah chuan Pathian chu tawi te kha han la chhuak lawk ila, a khawngaih em em a, a ira chuk tu a fawp ngawih ngawih a ti khan. Kha fapa tlanbo, a tlanbo na ram ata inchhira a lo kir a. Pa Pathian ina a lo thlir reng dana kha chu a lo kir hmangaihna lainatna kha a ni. Vuakfung nen khan a tin reng lo. A sualna leh khawvelna a chenna boruak pawh chu a hre reng. Nimahsela chumi a sim a, a hnena a lo kirah khan Pathianin a fapa kha a thil tihsual emaw engemaw lam ai mah khan a hnen rawn pan a, chutah a khawngaih em em a, a ira chuk tu a fawp ngawih ngawih a tih kha Pathian rilru, Pathian ina a thlirna dan kawng kha a ni ta reng a ni. Chuvangin Pathian hmangaihna hi a chak em em a ni tih hi ka sawi duh a ni. Pathian hmangaihna hi a chak a ni. In ngaihtuah ngai em? Pathian hmangaihna hre chiangtu apiang ten chumi Pathian hmangaihna an hriat chian avang chuan chu Pathian tan chuan rinawm a char beh an ni tlat thin. Chuvang chu Pathian hmangaihna hre chiangtu tan chuan khawvela zu insan emaw, thil fel lo tih san emaw khatiang lam kawng kha a hawi thei lo. He Pathian hmangaihna chak zia hi Kohhran hoten kan chian a ngai, mi mal tin ten kan chian a ngai. Chu mi a hmangaihna tluka chak a awm lo. Kan nun phuartu tur leh kan nun thununtu tur leh sual kalsana Pathian duhzawng an nun kawng kan zawhna tura min pawtna theitu chu hmangaihna kha a ni, Pathian hmangaihna kha. Chuvangin vuakfung aiin hmangaihna hi a chak zawk. Vuakfung aiin hmangaihna hi chak zawk. Hei hi kan hriat reng a ngai a ni. Chu chu Pathian ina a mite, a kohhran hote, keini a ramhlun kohhran hote zanina rawn inkhawm zawng zawng te pawh hi Pathian hmangaihna kan tihsual changa min tina min vuak fawk tum Pathian a ni lo. Kan khawlohna te ngaidama a tana nun kan hman a chumi hmangaihna min phuar a, min ko tlat tu chu a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Hei ka thlir ve dan mai mai thinah chuan midang thlir dan chu ka hre lo a, Pathian hi putar deuh angin kan zel din mai mai a, putar zahawm tak mai, a bula awm nuam em em mai. A bula awm chuan nileng pawn awm ila a kan kham mang lo. A tana thil sual va ti te phei kha chu rilru awm lo reng reng a, nel awm, a bula awm thlamuan awm, a bula awm nuam khatiang zia deuh lek hian ka thlir fo thin. Chuvang chuan a hmangaihna lam hawi atang hian heng rawngbawlna peng tin reng pawh hi ka ngaihtuahna chuan a kal thin a ni. Vawinia pawh hian kan rawngbawlna hi duhawm taka a lan theihna turin mimal tinte pawn Pathian faka kan zaina kawngah te pawh hian lawm lam, Pathian hmangaihna hriatchianna atanga lamna hi Kohhranah hian tam sela, Thlarau lam malsawmna tam tak kan dawnna tur chu a ni. Kan inghahna lungphum tu fa tih dan tur ar lu bul lam em em ang lo deuh hi a tam theih kha chuan tha phian mai thei. Pathian in min hmangaih a fapa kan tan min pe a, chumi a hmangaihna avang chuan a hmangaihna faktute kan nihna lai nun kha a pawimawh ta a ni. Chu chu nun ho nan. Tin kan rawngbawlna peng tur a te maw lian emaw Pathian hmangaihna atang chuan a hlu vek. He biakin pawh phiat fai la hnatlang ila i biakin te kan sa mek a. Engkim mai Pathian hmangaihna dan atanga chuan a hlu vek, a ropui vek. Pathian nena inlei chinna kawng atanga tih a nih avangin a hlu vek thin. Tin, point dang lehna chuan Pathian hmangaihna in thil hi a ti awlsam vek a ni. Pathian hmangaihna thil hi a ti awlsam vek. Lalte pahnihna bunga chang khatna atanga chang sawm kha kan chhiar chuan Suria Lal Naamana phar chungchang kha han tehkhin nan hman kan duh a. Zawlnei Elisan a Jordan luiah kal a, chutah inbual tura a hrilh na lai danah khan Naamana kha sipai lal huaisen hming thang a ni a, kha Suria lal pawhina a zah a ngaihsan a ni. Chuan. Kha Zawlnei Elisa hmu tura a inbuatsaih dan pawh kha a turu em em mai a, sawi vek a kan chhiar thin a, kan hreh tlangpui a, sawi chip chiar lo ta ila. Amah kha paro thap papa tak mai ni tih kha a hriat theih bawk a. Tah chuan ani Elisa hnenah va kal kha Elisa pawh kha lo chhuak lo. Zawh a zawl nei khan a zawl nei hnenah khan thu rawn cha. A zawl nei kal tlangan a Jordan luiah vawi sarih zuin bual sela a dam ang tih kha ani in in la pa tak mai kha khatiang anga Suria lal Sipai hotu a lo ti kha a thin a rim em em mai ni. Kha kha Bible ah khan kan hmu a ni. A thinrim em em mai a, a lo kal ang emaw tin rawn cham pual ang a, chutiang khatiang chuan a rawn ti ang a ti a, i tum dan kha a lo nei nasa em em mai a. Mahse Zawlnei chuan va kal la, va inbual rawh a ti mai. A thinrim kha midangin a chhiahhlawh te khan, E ka pa Zawlnei khan thil khir khan tak kha tihtir dawn che sela i ti mai dawn lawm ni. Va inbual la, va inti thianghlim rawh, i hnena a han tih kha ti zawk awm tak a ni lawm ni le. Thil khir khan tak kha tihtir tum dawn ta che sela i ti awm si a. A rothapna leh a huaisenna lam atang khan Ka ngaihtuah ka zel din ta vel mai mai a. Phar a nia, tihian han zel din pui ta ila, kha Suria lal sipai hotu lal kha a tikhan chem kawmin i phar kha a ziat pilh vek la, I taksa phar zawng zawng kha chemkawmin ziat pilh vek la chuan tian rin an han rin thlur kual vel la, ching al fir kha han tat la, han leih la, i dam ang ti sela a ti tho mai thei ni. A huaisen a boruak atang khan. Mahse Lisan a dam dan tu lo hrilh kha a nem ropui mai si a. Khatiang ang tur dinhmun mahse, a damna tura Pathian kawng ruat kha mawl te. Thil khirh khan tak pawh ti se ti awm tur tak khan Pathianin a remruatna kha chu mawl te in a ni. Tah chuan Pathian thuin a tih ang khan a zuk ti ta mai a chu thuawihna chuan damna a chang ta a ni. Hei rawmbung sawm chang ruk Lai atanga chang riat leh lin thar hi an ngaithla lawk ila. Tunge vana lawn ang? Chu chu chung lam atanga tunge Krista hruai chhuk ang tihna a ni. Emaw, tunge leilawtah chhuk ang? Chu chu mithi khua ta tunge Krista chu hruai chhuak ang tihna a ni. Emaw, in rilru in ti su, a ti a. Thu chuan a hnai chu i ka leh i thinlung a awm, a ti zawk a ni. Thu tih chu rinna thu kan hrilh thin hi a ni. Pathian thu a kha hnaivai takah damna mai tur, awia damna mai tur kha hnaivai teah khan awm a. Thil khirkhan tak angin thil a ti lo a. Chu Pathianin he khawvela chhandamna hna a rawn thawhna, a fapa a thil a rawn tih pawh khan chu khawngaihna chuan thil chu a ti awlsam vek mai ni. Hei teh khin thua ka sawi ve zeuh zeuh a, ti zawng hian kan sawi ve leh lawk ang a. Hei tun hmain Matphai Serchhip mi kan ni a, Serchhip Matphai khian nul te kan nei ve fo thin a, alu te kan ching thin a. Chumi alu kan chinah chuan alu chaw hi nuam em em mai a, Hemi balu lei hi tiang kan rit vur a, kan rit pawng thur mai a. Chumi kan han rit pawng thur mai chu a chaw lo hun chuan a hna te lo vuai a. Tihian kan balu lei kan han nem thlu a, alu ka lo lang thuau mai thin a. Chu chu tiang kan chhar mawlh mawlh a, kan chhar mawlh mawlh a. E emah te a engemaw kan khung a ni. Alu chawi nuam thei khawp mai. Tum khat chu ka ngaihtuah ta, khatia te kan nem thlu thut, kan han nem thlu thuau a, a lo lang kan chhar kan chhar zo mai a, a hnuaiah hian lian deuh mai a la awm thei anga tih ngaihtuahna ka nei a, hetia lang mai lo deuh khan. Chumi hmun pakhat, chumi alu an chinna kan chinna pakhatah chuan beiseina ka nei ta, ka zuk tia kan keu khan a lo kaw deuh bawk a. Chumi lo ke deuh chu kan hai a, ai lian a awm ngei ang kan ti a. Kan hai kan hai chuan thil kan hmuh chhuah tak chu vual lian tawk kha ka hai chhuak ta. Thlarau lama awmzia nei ta riauin ka hria. A alu hlang kha chu tikhan a lang mai, chhar mai a ti mai tur a ni. Ai ril deuh beiseina kan neih khan vual mai mai kha kan kher chhuak. Pathian thu pawh hi chumi kal mang deuh chu ni. Pathian thu pawh kan chhiar a kan hria chu Pathian maina chuan thil khir khan kan ti thei lo va, chu thil khir khan ti thei lo kan ni vangin awlsam takin kan tan mi a rawn ti awlsam vek mai a. Rinna vanga thiam channa a rawn vawrh chhuak a. Nimahsela tam takin A ai ril kher ril kan tum lutukah hian thlarau lam vual mai mai hi kan chhar thin a ni. Chu chu mi tam tak chhiatpui a ni. Chu Pathian thua chu pawn laiah hian kan chhiar a, kan tih tur leh tih loh tur kawng kha a awm a, chumi awina nunah chuan kal mai tur kan ni. Awlsam tein Pathian hmangaihna khan kawng hi a buatsaih a ni. Chuvangin zanina Kohhran hote pawh hian Kan inkhawm dawnin enge Pathian thu awm chu thenkhat tih danin kan inkhawm te bansan lovin biakbuk pan mai zel tur a ni. Pathian biakna kawngah khan kal zel mai tur. Engemaw rilrau danglam bik tak thlira kher kher ching kan nih chuan chung mite thlarau lam nunah chuan thlarau lam vual engemaw mai mai an kher chhuak fo tih hi zaninah hian hre tel ta ila. Chuan Pathian hmangaihna chuan engkim hi a ti awlsam. Naamana phar chungchangah khan chu chu chiang tak kan hmu a, thil dangah pawh tam tak kan hmu. Chuvangin zaninah hian sawi thui vak pawh ngai awm lo ve. Pathian hmangaihna in i tan leh ka tan thil engkim hi a ti awlsam a ni. A siamna kha chu a khirh em em a harsa lutuk. Nimahsela mihring khawvelah pawh hian tawlai lir ah ke pali nei naupangin a kan siam kha chu tian nikhatah te kan siam zo a, kan va chuang a che leh mai. Motor tak tak chu a siam chhung a siam kha harsa a man pawh to, nimahsela a hman kha nuam ta thin. Chutiang Pathianin a a fapa tana tlanna hna rawn siam pawh a khirh em em. Nimahsela a hmangtu a ringtu tan thil awlsam a rawn siam chhuak a, a rinang erawh kha chu a tlo si a ni. A tawp berah chuan Pathian hmangaihna hmachhuanin kan kal zel a ngai a ni, ringtute hi. Pathian hmangaihna chauh hi hmachhuan tur a ni. Khawvela kan thiamna leh finna te, kan sum leh pai te kan chhuan chuan a hut vek zel. Thil engkim mai hi. Rawngbawltu tha tak pawh chu inngaihtlawmna nen, Krista inngaihtlawmna nen, chu mi nun kawng zawh a, chu hmangaihna hmachhuantu rawngbawltu a nih loh chuan chu mi nun chu a eitlak loh thuai, a bula awm a khirh thin, a bula awm a hahthlak a ni. Intai fek fekna te. Chumi zalenna, thlarau lam zalenna nun kawng kha awm lo fo thin a ni. Kan pavalai rualte, KTP, Kohhran Hmeichhia leh Kohhran Pui kan zavai hian Pathian hmangaihna hmachhuan tu rawngbawltu kan nih hi a ngai a ni. A Fapa Isua Krista khawvela a pekna boruaka kha chumi rilru chu vawinia hian Pathian rilru kan hriat chianna a ni avangin Chu ani chuan min hlat lo theuh a ni. Tu amah hi a hlat lo. Amah Pathian lam dinhmunah chuan tumah min hlat lo. Nimahsela keimahni kan khaw loh thin avangin hlat takah Pathian awm angin kan thlir fo thin. Nimahsela kan Pathian chu engtik lai pawha hnaite awm Pathian a ni reng. A hmangaihna ina mi a tuamna pawh chu hnaite a min tuamna kha a ni reng mai ni. Chuvan Pathian hmangaihna hi he kan rawngbawlna kum bi 2024 bul kan tanna ah pawh hian chu chu Sunday School zirtirtute, thuhriltute, heng Sunday School lam thil te pawh hi sermon a ti chiam te pawh hi chak awm khawp mai a. Kan kohhran pianphung te pawh hi a tul chuan kan la sawi zan a thlarau lam thil a nih theihna lai hi. Chuvangin hetah hian. Pathian khawngaihna, Pathian hmangaihna hi engkima kan engkim a nih avangin chu chu kan inngahna tur, chu chu kan rilrua kan hriat reng tur, mimal ang leh huho ang leh kan nihhona dan rawngbawlna pawhin hei zaipawl te thleng pawh hian chu Pathian hmangaihna hriatchena chuan zai kha kan phawk ril zel dawn a ni. Thuhrilhna kawng tinrengah pawh hei hi a pawimawh tak zet zet. Chuvangin Pathian hmangaihna inthuam chungin he rawngbâwl hna, he kum bi hi i i chhir chho ang u. Pathian a thu kan zah tan mal min sawmsak rawh si. Hla hnuhnung kan hauh lawk anga hla number 78na. Lei hi Lalpa i thil thlawn pek hmasa a ni. Ka chhiar seng lo lei lawmna, van hmun ropui i malsawmna fam kim a ni. Kalvari tlangah kei min pe. Aw chhandamtu sual leh buaina karah hianin tiin.